Le Pathian thu lo ngaithla ang u. Hmun hniah kan ngaithla ang a. Psalm 39 chang khat atangin chang ruk thlengin ngaithla phawt ang. Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a, mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din hi i hre thin a, ka ngaihtuahna hi hla tak atang pawhin i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi en ngun thin a, ka awm dan zawng zawng hi i hre vek a. Ngai teh, Aw Lalpa, nangin i hriat fai vek loh chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a, ka chungah i kut i nghat bawk a. Chuti kava hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a ka phak lo a ni. Psalm-ah vek hian Davida tawngkam bawk Psalm pariatna chang thum leh chang li-ah ngaithla lei langin, I van, i kut chhuak te, thla leh arsi i ruat ho te khi ka ngaihtuah chang chuan mihring hi enge maw a nia i hriat reng thin ni. Mihring fapa pawh hi enge maw a nia i kan thin ni ka ti thi. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnena i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, a zan inah hian i thu kan sawi te hi thlaraua mal min sawmsak a nih loh chuan a bengchheng mai mai dawn a, tin mut a ti chhuak mai mai thei bawk a ni. Khawngaih takin malsawm ang che. Sawi that pawh ka dil lo che a, i mite thinlungah hian thlarauin thu sawi ang che. Lalpa mi pakhat tal tan pawh hlawkna a nih theihna turin nangin mal min sawm la. Lalpa a sawitu chu a engmah ka nih loh zia hi ka inhre chiang hle a ni. Nangin a min awmpui a, mal min sawmsak loh chuan mihring hi engmah kan in awih tir thei lo a, rilru pawh kan in hneh thei hek lo a ni. Khawngaih takin Lalpa i thu hi pawm thei turin, ring thei turin thlarauin thawk ang che. Lal Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Zanina kan thupui zir ho atana ka rawn thlan chu Pathianin a hria che tih hi a ni. Pathianin a hria che. Bible-ah hian zawhna khirh deuh mai chhan har deuh awm chu Lal Davida khan Mihring hi enge maw a nia i hriat reng thin le tih. Enga tinge Pathian hian min hriat reng tih hi zawhna chhan har tak a ni. Tunah hian India Prime Minister chu kan hre vek a, Narendra Modi a nia. Naktukah hian helicopter in rawn thlawk chho sela, security a tight hle ang a, engmah dang ti lovin kan inah Selesia rawn kal sela, darkar hnih rawn awm sela, tichuan haw leh sela, helicopter in thlawk haw leh sela, e YouTuber an lo kal tam ang chu aw! Enge rawn sawi, enge rawn tih, ngatinge in inhriami an ti anga A min hmuh chak phah hi an tam tur zia chu YouTuber chauh pawh ni sorkar mi ropui tak tak minister leh CM thleng pawhin a chhan an rawn min rawn zawt lui lui duang. Prime Minister siamtu Pathian hian Ka ding te, ka kal te, ka mu te, ka thu te hi zuk hria a mawle. Chu chu i ngaihtuah ngai em chuti zawng chuan. Tunah hian I fate phaia awm an awm chuan zan inah i tute pawh ni se inkhawm banah hian phone chhin la, Bawihte i thu nge i ding zuk ti chhin teh, chumi chu zuk zawt chhin teh. A nu hi ngati nge niang le a a deuh ta maw ni an rawn ti mai thei che a ni. Eng anga kan ngaihtuah te pawh hi Eng anga kan hmangaih te pawh hi an din leh an thut em em hi chu kan ngaihtuah hman lo. Ka nupui hi han phone ila, My dear, i kal mek nge i mu mek? E han ti ila, a deuh niang a, kan pa chu ti mai ang. Chuti em em chuan kan inngaihtuah hman lo, inngaihtuah pawh ni ila a leh lutuk a ni. Pathian meuh ina ka ding leh ka thu, ka kal leh ka mu an ngaihtuah ngar ngar. Ka chungah kut a nghat a, ka hnung lam leh ka hma lamah min hual a, chuti em em a min buaipui hi Davida'n mak a ti lutuk a, a sang em a ka phak lo. A chang chuan speaker meuh si hi kei pawh hi Pathian hian ka tawngtai hi a ngaithla lo emawn chu aw tih vawng vawng chang te ka nei leh tlat thin. Chutiang ang ngaihtuah chang chu in nei e. Min kawmtu pakhat chu a A pasal chungchang sawi a, Pathian chu duh lutuk Pu Lungmuana han pan ang te tia tikhan marawh chu chaw ei dawnah hian an tawngtai lo a, a mut dawnah a tawngtai lo bawk a, a ti an nu kha. Engati nge i tawngtai lo a, tawngtai ta che? A, ka sual em a, Pathianin ka tawngtai a ngaithla lo vang. A der a nun ringawt mai te chu mawle a ti a, kan hrethiam khawp a. A sual zia a ngaihtuah khan Pathianin rawn ngaihtuah lo hian a ring a, a tawngtai ve pawhin Pathian chuan lo ngaihthlak sak loin a inring, a chhan chu zu te in thin a. A nun kha ngaihtuah hian sual a inti a, Pathian pawn rawn hre lo tur hian a ngai a, aw naute u a ni lo, zaninah hian ka sawi duh chu, eng ang pawhin sual la, eng ang pawhin bawlhhlawh la, Lalpan i ding leh i thu pawh hi a ngaihtuah tlat a ni. Chu chu a thuk em a ni. Pathian biak hi lo thulh lo phawt teh, zu in thin kan awm awm si lo. Rawn inkhawm se ka van ti tak o. Hei kei chu rawngbawltu rawih hlawh ve deuh ang hian ka lang a, mahse engmah ka nih loh zia hi ka hre thin a. Hei invengah pawh kan han crusade a, eh ka thusawi te hi mi hian ngaithla chak se hi ka duh lutuk. Zanina te hian a khat hian han ngaithla se aw ka tih ngawih ngawih chu. Eng ang pawh hian sual ila, eng ang pawh hian tling lo ila, Lalpa hian min ngaihtuah thin a, min buaipui thin a, ama ka hun hi a lo nghak reng tih hi ka sawi duh a ni. I fate sual vang te hian i zak ngawih ngawih thin a. I fate khawlo avang te hian Kohhran a rawngbawltu nih te i zak thin em? Nu pakhat chu lam thin a mahse a fapa kha a edik hi ni ve a, ka hnenah sawi lo. Kemah te lut a tlan chhuak a, rescue home an dah a tlan chhuak a. Chawng zawng zawng an ngaihtuah chuan miin fa a fa eng mah ni bawk si lo an chhungkua chutiang sawn hi a lam a lam tho si min ti ang tih vang khan a lam ngam tawh lo reng reng. Tunah hian chutiang taka inthiam lo chu kan awm em? Unau te u. Kan tling lo chung pawh hian Lalpa hian min nghak a, min thlir a, min hmangaih ngawih ngawih a, kan tlin lo leh kan fel loh zawng zawng hre chung hian Enteu, ka fanu chu maw tunah kum riat a ni ve tawh a, an piang chho kha hei engtin nge an tih kha Autism an ti ami kha chutiang turah chuan kan ngai a, kan nupa hian kan rilru hi a hah em em mai mi tawng hunah hian a tawng ve lo va, tichuan miin a pa an tih ang te a nu an tih hunah te hian a ti ve thiam lo reng reng a, vawi khat chu Sialhawkah rawng kan bawl tumin hei a rualpui te chuan a pa an ti a. Kan thenawm ah a rualpui awm a zep tha nia, a pa chak ai meichher chhit tur hi a pa a bawppui min hawn rawh te ti thiam tak. Kan awt thei em em khawp chutiang khawp a tawng thei tawh chu nia, kan fanu chuan a pa pawh min la ti lo chuti lai chuan. Sialhawk ah rawng kan bawl tumin a nu ka zuk khawl a, phone kha a lo en a, kan ring tak ah khan a lo la amah khan A nu kha pe ni, a nun en teh. Kan fanu in a hma sawn ziah chu phone kha a lo ring lai khan aman a en a, a lo la thlap a, a lo pick up thlap a, min rawn pe kan ti. Kan lawm ve e, a nu khan Bawihte i pa nih kha a pa ti rawh kei khan Bawihte Bawihte phone i la thiam tawh maw kan ti a nu khan a pa ti rawh a pa ti rawh an ti chu an hnai lo phiah. Thenawm ama rualin a apa a bawppui min hawn rawh aw a tih thiam laia thliah han tih chu ka hawng a ka vaw dawn tih mai awm tak kha a teuh loh zia chu ka lawm em em tho ni. Awmzia chu maw ka fanu kha Mi a phak loh avang khan ka hmusit lo va, ka khawngaih ngawih ngawih a. A pa ti thiam lo mahse min han au kha ka hlim em em. Aw naute u, kan rinna te a chak lo va, mi aia kan fel lo te hi Pathian hian min hmusit lo va, Min khawngaih em em a, kan rinawm lo riau mai te, kan da leh hma riau mai te, aw ngei duh kan leh kan han ngei hlei thei lo te min hmusit lo a, min khawngaih ngawih ngawih a. Thiam lo chung chunga kan han tawngtai te hi a lawm em em a ni. Bible ah chu chu inziak a si. Luka bung sawm pakhatah khan engtin nge in tih kha? Nangni misual te maiin in fate chunga thil tha tihna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a va hre dawn tih hi awm a. Ka fanu fel lo, tling lo, mi pha lo pawh ka khawngaih chuan nang misual maiin chutiang khawngaihna chang i hriat chuan Kan tling lo leh kan fel lo hi Pa vana mi chuan min lo va khawngaih dawn tih nan i sual zel ang u ka ti ni lo. Tling lo chung pawh hian fel lo chung pawh hian tawngtai te Pathian biak te hi thul chuang lo ila Amah beisei lui tlat ila, aw naute u hma kan sawn zel ang, enga nge ka fel lo sia, min min nui zat ang, min min hmu sit ang, kan ti, ka pasal a rui thin sia, kan chhungkua kan buai si a, chuvang chuan keini chu min min hmu sit mai mai kan ti thin hi a ni ngawt lo. Abraham te chhungkaw buai zia, amah ber lah nupui nei reng chungin A awmpui nu lakah fa te nei a. Aw tam lutuk mahse a chuti chung chuan Abrahama chuan Lalpa tan maicham a siam a ti hi awm zel. Ama nunna chhan him nan dawt te a sawi a, Amalek lal hnenah a nupui nunna a thap tawp. Ka farnu ti a nun hum him nan a nupui kha a tawk tar a ni. Pathian ring lo mun le. Pathianin Amalek lal kha a mumang lama hriat tir ta. Engmah tih suh, chutiang khatiang tia Amalek lalin a tuk a, Engatinge ka farnui ti? Thil tha lo ka ti hman ṭhel a ni ti a ni, a ti a mi kha. Abraham ai ka sawi duh chu kan ngaihsan nen ing tih vawk maw ni bik lo. Keimah ni tia te lo ni ve. Chute chung chuan Pathian bia ka thul duh lo. Heta kala tah chuan Abrahaman maicham a siam a, Pathian a bia a. Heta kal leh a, tah chuan Abrahama chuan Lalpa tan maicham a siam a, ti si. Aw, kan tling lo ang, kan fel lo ang, mahse Lalpa hi i bet tlat ang u, a tawpah hnehna kan la chang ang. Min hria a ni Pathian hian. Davida buai zia. Davida te chhungkua hi Mizo tawng chuan phuah dawn ila chhung buai ang an ti a. Bethsebi a uire a, Uri a that bawk a, a fa te kha a in that pheng phung a ni. Absalom a Absalom an ama nupui te uire e rapthlak lutuk. A fapa Amnonan a fanu Tamari a pawng sual bawk. Chutiang khawpa chhungkaw buai chu kan awm em? Mahse Davida chu Pathian kuta a intlu lut zel, manganna vawr tawp a tawh pawhin eng pawh ni se mihring kuta tluk luh ai chuan Lalpa kuta tlu lut leh phawt mai ang a ti zel a. Unaute u Lalpa hian min hria a, kan fel lo te, kan tlin lo te, kan chak lo te hi a hria a ni. Lal Davida chuan ni leh thla leh arsi te khi an en thin a, engati nge min hriat reng a ti tawp mai. Keini chu kan han zir zau deuh Pathian hi awm tak tak pawh ka ring lo te kan han tia. E arsi tam tan chu maw tuna arsi kan hmuh zawng zawng van ami khi a tam lutuk a thlasik kawng pawt chu mai khi arsi kan ni hemi thlasik kawng pawt chu khi a tam lutuk vanga pawt chu ka nia chu chu arsi bawm khat chauh galaxy khat chauh galaxy hi universe ah hian billion 200 vel awmin an hria hei arsi bawm pui hi maw tam lutuk bawng hnute leih buak kawng a be leih buak a pawt chu mai ni chu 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 arsi bawm pui galaxy pakhat chauh ani tichuan khatiang kha billion 200 vel awmin an hria a mi thiam te hian scientist te hian maw kha arsi bawm pui galaxy a arsi tam zawng atang khan a upat zawng hi an chhut nih chu kha galaxy kha hei big bang an tih te pawh hi a puak a ti khan a tir chuan hei cosmic egg an tia artui ang hian a hlawmin a awm a an lo puak a ti khan an inhlat tial tial tuna arsi te an inhlat tial tial nia tak takin maw kinah chuan chhui let tai la hman kha chui leh ta se an in hnaih tial tial dawn in hnaih tial tial dawn a tawpah chuan tihian an awm dawn balloon hi maw ham puar ila a balloon tial hi a kan ham puar zel chuan a tial kha in hlat tial tial a ti thep chuan a in hnaih tial tial a tawpah chuan in si ta ang kha chu chu big bang an hmuh chhuah dan chu ni ta arsi tam zia galaxy khat arsi tam dan atang khan Kha galaxy upat zawng kha an chhut thiam a ni. James Webb Space Telescope an ti. Vanah khian an kap chhuak a nih chu NASA khuan. Chu chuan thlan la tan chu telescope kha maw hei kan kan awmna engtin a niang kan solar system pawn a va thlawk thei kha an kap chhuak a ni. Chumin thlan la tak tak mai chu Nikum July thla khan a result a rawn pe a, eh Big Bang hi a awm lo an ti leh si tunah hian mithiam ten a chhan chu maw billion 200 vel galaxy awma an chhut a kha a dang 700 vel ava hmu chhuak a Big Bang awm tura an chhut ai khan an lo upa daih chung chu. E ngaihnawm lutuk, ngaihnawm lutuk. Kan si chanchin hi maw? Turu lutuk a. Oxford University a an professor pakhat i tunge ni hming kha aw ngawr aw. Antony Flew mawle. Chu chu Pathian awm ring lo mi ania. A lehkha pakhat i theory of falsification ti chu Bible dawttu hei lehlin chhawn tam chhut nawn ngunah Bible dawttu an ti a. Chu chu Pathian awm loh zia proof na an ti. Van chanchin leh universe chanchin a hre lutuk a. Chu chuan theory of falsification Kristian rinna pheh thlakna tha bera an ngaih kha a chhuah a nih chu. Mahse a piangthar thut a, 2007 kum vel khan a pianthar dan chu kem a lut pawh a ni lo. Thil scientist in an hmuh chhuah pakhat kha a mak lutuk a. Ni atanga khawvel hi engin velocity of light an tia eng kal chak zawng hi sikhen khatah kilometer eh light hei enge ni eng hi nuai hnih singkua sangkua zasarih leh pathum nin ka hria a kal a sikhen khatah chu chu ni atang hian khawvel thleng turin minute riat leh sikhen 20 a mamawh chu chu minute riat leh sikhen 20 kha ai khan rei hret se thil nungin thi vek dawn kha ai khan rei lo hret se thil nungin thi vek bawk dawn tiin mu chhuak a ni. Engah hian eng kal chak zawngah hian nunna hi a lo innghat vek tih kha an hmu chhuak ta a ni. Chuti ni chuan eng speed hi a chiah chiah lutuk a, design tu a awm tih kha a ngaihtuah ta tawp mai ni chu. Kristian ten Pathian chu enna hi a ni. A tirin thu a awm an tih thu a kha maw? Ni siam hma khan eng lo awm rawh se tih te awm kha, kha eng a kha, chu eng a ngei chu Pathian chu a ni an tih hi a takin a hre ta tlat mai ni. A chan chu eng speed of light ni atanga khawvel eng rawn thlen kha a chiah chiah lutuk a maw? A aiin muang se maw, aiin chak se maw, thil nung zawng zawng an thi vek dawn tih an ngaihtuah khan eng siamtu A speed chak zawng duangtu hi a awm chiang lutuk a ti. Hei, kan khawvel te hi a special lutuk a, planet ah ro ro hian kan kan tuamtu boruak ah hian oxygen hi 21% a ni. 21% aiin tam hret se a al vek dawn a, aiin tlem hret se kan thi vek dawn. Design tu a awm, ngaihtuah tu a awm, min ngaihsak tu a awm tih a hmu ang ring tawp ti chuan Kristian a inpe a. There is God tih kha a ziak leh tawp ama lehkhabu paih thlak Pathian awmzia a ziak leh a ni chu. Oh, sawi kual lutuk a tiraw. Nasa lutuk. Arsi chanchin hi a ngaihnawm em a. Ka phak tawk te te hian ka ngaihtuah thin a maw a ru ra lutuk a, a nasa lutuk a. Khing zawng zawng khi ngaihtuah khian an hla hlawm si, an turu hlawm si, an insu buai chuang bawk si lo a. Hei chho hrei vung kan an Mizo in an tia simei tal eng ve ve te khi a lo lian lutuk a, ni let sang khat hi nih chu. I Mizo ina simei tal an tih maw arsi pathum intlar thep a sir deuh a eng sen rem khi eng kum zali kal khi khi Betel juice an tia zirmi te chuan allen allen rap thlak zia chu ni ni hi a chhungah sang khat a leng khai a turu lutuk chung zawng zawng ngaihtuah chuan kei hi Pathian chuan min hria min ngaihtuah ka hnung lama ka hma lama min hual a ka ding leh ka thu ka kal leh ka mu a ngaihtuah ni chu chu lawm a mak em a sang lutuk a ka phak lo Unau te zanin ah hian chuti em em a min ngaihtuah tu Pathian chu ka be lo ang maw ka tawngtai lo ang maw ka harsatna ka hrilh lo ang maw? Tawngtai dam thei te kan pan thin a lawm awm e. Mahse nangmah ngei tawngtai rawh Lalpan i tawngtai a duh. Hei ka fanu chu tunah chuan a tawng thei tawh maw? School te kal a e kan lawm ve lutuk a. Mahni ah pawn test a full mark a rawn hmu a. Mi ang pha lo tura kan ngaih kha tunah chuan a rawn pangngai ve ta. Engkim ka bulah hian a sawi ve thiam ka lawm chi a hma chuan maw an han infiam te hi an telh ve duh lo thin a. Hei naupang nana chu ten lam tang leh lam tang an tih hian an lam tang tura insiam a, a chuang thin. Vawikhat pawh chuang ka hmu a, ka khawngaih lutuk bawihte lo haw rawh ka ti. I duh ber ka lei sak ang che dawrah ka lang aw ka ti. A thiante khan an lam tang an duh lo, a tawng an hre thei bawk si lo, a tawng thei mumal lo. Chutiang chuan awm a school a han kal ve te chu e lehkha an rawn hum haw tir a thla khat a kal hnuah tawng zirna a lo kal tir leh zawk mai rawh u an rawn ti. Aw khatiang khawp a hnufual kha ka hmusit ngai lo va, ka khawngaih ngawih ngawih thin a. Tichuan tunah chuan fiah vak lo chuan a lo tawng ve thei ta a, chutah a lo tawng chuan ka hnenah sawi lovin a harsatna te kha thenawmpa hnenah sawi ta a sila. Ka pumana a pa min hrilh sak rawh, va ti se thenawmpan rawn sawi se ka lawm angem? Thiam lo chung pawhin ka hnenah sawi chu ka lawm zawk ang chu. Aw naute harsat nai tawk a tawngtai dam thei i pan daih ai khan nangmah nge in Pathian i au kha Lalpa lawm dan chu a ni zawk. I tawngtai kha ring tawk rawh. Thiam a ngai lo. Thenawmpa in thiam deuh a ka fanu pumna thu rawn sawi ai chuan ka fanu in thiam lo deuh a apa ka pum a na a tih hian ka lawm zawk. Tawngtai te hi thiam tum tur a lo ni lo. Dal kan lei pawn kan thiam thiam a ngai lo. Dal ni mai. Nalh deuh a lei a ngai lo. Leng zawng ten an dawn si lo a riang ka chan vat tih pawh ngai lo. Tawngtai tih vanga a nalh thiam kan tum lutuk te Pathian kan biak hreh phah a. Engemaw lek hi Lalpa nen a i thlen thin ang u, ho lua awm lo hian aw nau tu aman min hria a ni. Tunah hian min ngaihsak a ni. Hei, kan chhiar ange aw. Chang 16 ah phei chuan maw, cha 30 pakuana chang 16 ah phei chuan ka ri ruang la famkim lo chu i mitin a hmu a. I lehkhabu ah chuan ka pengte zawng zawng hi ziak vek a ni. A pakhat mah la awm hmain i taksa peng zawng zawng kha Lalpana lehkhabu ah ziak vek engtikah i pian hmain. Chuti em em chuan Pathian hian a ngaihsak che si. I sam kha engzat nge tlak hre vek. Kan sam zai te nen lam hian a chhiar tih hi Luka ziaka kan hmuh bung sarih ah khan in sam zai te nen lam khan chhiar vek a ni. Nizan ai mu ai hriat lo in sam a lo tla nge tla lo Pathian hian zingah a chhiar a che si. Chu chu i awi em? Ka awi a nih chuan i nge hlo tur awm le? Ka manganna leh ka beidawnna hi a hnenah ka thlen lo ang em ni? Hei hla thlan tir kha kan chairman in min rem tih sak. Revival crusade ania lam mup mup theihna tur hla hnih eh hla khuang hnih hla han thlan te pawh that ne mahse maw lungngaih ni leh lawm lai ni ah hian Lal Isuan min ngaihsak ngai em? Buaina ten min chim ka kawng a sei lua ka lo chau ta phurrit zawng nen. I chauh lai khan Lalpan i mangan lai khan i beidawn lai khan a ngaihsak che em? Aw, min ngaihsak tih ka hria. Thlarau hnathawh ni hei hi chu. Lalpan min ngaihsak tih kan hriat hian kan thla muang thin. Engati nge kan beidawn ngawih ngawih? E min ngaihsak tu awmin kan hriat loh vang mawle. Engati nge intihhlum kan cha? E Min hmangaihtu neiin kan inhriat loh vang mawle. Lungngaih ni ah, lawm lai ni ah, buainan min chim chang le kong bumboh chuk chho kan zawh laiin aw min ngaihsak thin. Ka lungngaih ah hian an rilru a na ve, ka lungngaihna tina ngui chang ni leh chauh chang ni zan khua rei hlo awm hnuaiah min ngaihsak thin. Chu thil chu kan pawm a nih chuan kan thla muang dawn. Unau te u, hei a sawi teuh mai thlemna dovin ka be lo dawng. Chuti hunah chuan Lal Isuan min ngaihsak ngai em? Lungngaiin kan chau a, chhantu an awm lo. Zanah pawh kan mu thei lo a, zan khawtlai tluanin kan inngaihtuah beidawng a. Ta kha an lo hre rawh, aw, min ngaihsak thin tih lo hre rawh. Ka kal leh ka mu hi a hria. Pathian awm ring lo mi pakhat hi ka kawm tawh a zawhna chu min hmangaih si chuan engati nge na kan hriat engati nge lungngaih te kan hriat engati nge beidawn te kan hriat min hmangaih si chuan a ti a chhan dan chu maka ti ngem aw ka ti e na hre lo lungngaih pawh hre lo beidawn pawh nei lo hria si lungtum lungtum ni dumi a ngawi reng dik hi ti ve hian ka hria maw na hre miah lo natna chi khat hi a awm a sipa an ti chu chu sipa natna min an vei chuan nan hre lo re re no sen kha tiang te khan an han vei a an kut te meiling in dep mai la an hre lo reng reng rapthlak lutuk chhan chu maw an ke te kha thil in delh hek ta se an hre lo ri ri chutiang fa nei te chuan an fa ten na hria se an duh ngawi unau tu malsawm na ni hi kan hre thiam lo mai mai he khawvelah hian lungngai beidawn mang an kan nei te hi a dik tak chuan minung kan nih entirna mihring ni ve si lungngai ngai lo chu mitthi kan la nung tih hriatna a ni kan la tha tih hriatna ICU a dam lo serious tak tak nar hre lo an awm lungngaih pawn hre dawn lo ra ngati nge an dam lo a ni kan lungngaih a kan beidawn a kan rilru te lo hah hian kan la dam hle a ni unau tu he khawvelah hian chung zawng zawng chu kan tawrh chang awm a ta chuan lalpan min ngaihsak thin chumi lo khawvel dang chatuan thil hi a la awm a ni chumi beiseina chu min a nei lo chuan piang zawng zawng a van duai ber a ni ang hi a lawm Paulan Chuvangin chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat ro a ti reng a ni. Heng zawng zawng hi Pathian awm rin loh nana hman tur a ni lo. Unautu Lalpa hian min hria sin. Kan din leh kan thut te nen lama hria nih chuan ka rilru nat hi a hria, ka beidawn hi a hria, ka buaina hi a hria. Engkim hi Pathian hnenah hrilh thin ang u. A Thithianghlim Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.